Ole he flight attendant mel chale naltak Philippines sami hi hotel ba tapa thi an hmuna atangin kumhni don lai aral to a helai hmuna hian a thian tinen kum tharpawla party tinein arwang chu hmu ani tamaya he thil thengrap thlak tak hian mi ril ro a khoina sa in Philippines ram chung le khovel huwa po a mitin rap thlak ti ani a mi pui chanim tak ngai dana chuan he thina hi accident ni lovin in thana ani rinna oma tuntuma chuan he khi si kan lu chil don ani Christine Angelica Fabadesare hi kumsang khazakwa sumkwa pasari April ni som pathum khan General Santos Philippines alo piangin vandoina ato hian kumsomni pathum chau alani a unaw pali Monica e Chloe le jeje yatinin apa John Nestor Desarale ano Saron Rose Fabadesare ni in anni hian do takin an fanu hi amin po kaulavin ikati in an kaumai china Christine hi meche injing tok takle lekha po thiam thei takni in zirna lama po bachelor degree chu communication arts lama ni in a major subject po media arts ani a Christine hian azerna hi University of Philippines Mindanao atangin kumsang ni som pasari khan azo nge nge zirna mai baka Christine hi modeling lama po adwai bik lo le a kumsang ni som pasari khan misilka dawawo pijena tilin loman patni ala a kumsang ni som pakwa khan mutiang dawawo pajena tile bokin hemi chumpo hian ati thaber bre ti singa ain hlangkai the hial mai ti chuan kumsang ni som pakwa lo ni chuan Christine chuan hmason du awangin anole pati chena General Santos chu chhuasanin Manila a in beng belta a hetachang hian flight attendant lama thokin Philippines Airlines an flight attendant chabir te zingami atang chawa social media lama po alar chakin a hmele pian mai baka anna in zerbok nian mabak anei thui le nge nge tin a thopui ti atang puin fakna le ngai sana adong hnim chinin ama she to chon aril ru zaw ziate abula om anom chin ziate an soi choka achung te tan po khovel fan theina hun na sem sakhiala tum thote asoi chin ani ti chuan kumsang ni somni kumhlui thla bo ruak ron ni chawin Christine no chuan zandar som pakhat le mi somthum pasari a phone call adong totlat maile chuta ron betu chu a fano Christine ni in ani hian kum tharlom nan City Garden Grand Hotel Manila a thian tin en lomna hun man an tum tho aron shela heta a thian ti ati hi ama hre chiang chuan mi pathian anga zia an soi thenge yang ma se Christine hi mi pakom hi nuamati zok po ani mana a thian mi pati zinga hian Romel Galido te Ray English te Luigi Lima te John Reyes de la Sarnale Clark Zasril Rapinana te hi anin mu khom na tora ruma ron thleng ma sa ti ani a anjinga hian zona hi ama sabir ni in dar som pakhata thleng der to a room number sang ni zani pakwa cha bi chu ani hian la in annuat midang po aron thleng ve zela anom khom ta hut hut mai ma se makve tak mai chu he party a hian Christine rechang tak chu atlem jok anitlat mai heng zinga mi te hi Christine chian ti chian le chongte ni hlomin chungzinga pakhat chu Gregorio Angelo Rafael de Guzman hi ani a ani po hi Romila chian ni in Romila hian a chian mi pa somnol boka chungzinga chuan Valentina Rosalia sate Anthony Rosalia sate Jamie Canana le Edward Madrid ate po antela ani ba ka hian John Paul Halilia hotel manager po chu tlailama atil ve ti report omboka ti chuan Christine le a thian ti hi zanlama an chuak ti police te chuina atanga hriat theini in Poblacion district Makati mutu anom wangani a amai ro chu zandar som pahni vela Christine ti hi an hotela chuan let le in heta hian an rui to hle a an thlen nu reilo te a Christine hian achung chu video call a bia in kumthar chibai te po awabuk hloma achung te po an lo lomin a thian than khate po in a video call a chuan achung de chu kumthar chibai anon buk ve liam liam lombok ani ome heta tang hian hun hlim om tak an mang ti achung te po chuan an chat pui theya ma se vandoi thlak takin he video call hi Christine chung de tan chuan an fanu an biak na hnung ber ani don ta ani January ni khat chu ron ni in kumsang ni somni pakhat kumthar chu alo in her chuak le ta der mai ama zana hlim le lom takin hun an mang kha ani a chuwang chuan tho hei hlomin jingdar soma Christine chu room number
sang hni zahni pasaria bata pa chuan Romila chuan awa hmuta hlul maya a han biak chuan a chang thei der si lo Romila chuan a thianu chuan a thil in a zo lo ni ringin khumlama son a du le du lo te a zot le a ma se Christine chu ngoi ringin a pum chunga a ku chu ada ringa chumi hnu Romila chuan a thianu chu lukham walak sakin a kham tira chuba ka blanket a sin tir boka hetia ati hnu hian Romila chu a mun pa ngaya chuan a let vele maya amai ro chu darkar ni aliam hnu dar som pania chuan Romila chuan Christine chu hotel atanga an chho a hun thole tho a hun tho te wa shel tur le wa thli thlai turin awa pan le a ma se a thianu chu minung ang hian alom tareng reng lo mai a hmui te chu alo duk vek ba ka a taksa chu adang vek to mai si a among ang lutuk chuan a thian te la om mi panga chu kai thawin thil chen chang a shil wat wata chu vele an ni chuan Christine chu bata patanga an lak chho hnuwa an thiam ang angin CPR te an pe ngala chuti lai mekin a thenin hotel staff te an va ko boka hotel staff ten Christine omdan an ron mo chuan ambulance ko to watin ama hundanga lakson nan wheelchair an ron la boka ti chuan Valentina Rosalesa Christine wheelchair ra da tum chuan an wheelchair pek chu ati awangin angil theyang bera thutirin an zon nor deuh pa heti lai hian an thianu chu ko har an tum bia maya ma se an thei der se lo a omdan chuan a thian ti le hotel staff te ngai ati thanlo ta ke mawang chuan Makati Medical Center panpui watin Christine chungte po chu an fanu thatlo tho shilwat an ni a hnu loka Christine nu te khopui omnai phe chu aron thleng wat nge ma se doctor ten an han enfia chuan vandoi thla takin Christine chu aboral to tho puang zuin an thlen hun chundar som pani le min somni panga chu a thi huna chinchhia anita ani atuk January ni chuan Christine ruang chu Result Funeral Home Pazal Khopuya Postmortem Tura Thonni in hemi hnu hian Southern Police District Crime Laboratory Office chuan medical report an chhuata a report a chuan Christine thi chan chu rupture aortic aneurysm ani ti ziakin hi omzia bera chuan thisen kalkong pop emo chhia in a thlen ani a hei wang hian puma thisen lutin internal bleeding a thleng chhun zom thin alo ni hengba ka hian Christine postmortem report a hian apuma thil tuidum ml za sumnga velai an lak chho tho ziakin hei hi thisen ani a Christine hian internal bleeding alo nei tina ani ber hetiang hi kumlam upato awangte chung ko in thla chhona awangte liamna sa taktor awangte le bp sang lutuk awangte in a thleng theya tin report a hian Christine kong hnoilama serla tharlam tak ma se thuk waklo om tho report om tel boka hei wang hian Christine internal bleeding hi ama zana thleng mai la tharlam tak ani ti arin theita a amai ro chu pong swal emo khoi chiat ani na a in tar lang lo thung chuti rwal chuan report a pong swal ani lo tia hian thil chiang lo om tlat mai Christine chu autopsy nei ani ma hian damdoya chia ani tlat mai chu ani a thil poimo hei hian hlia khu ve nualin report a chuan Christine taksa peng sang chuan hliam hnu ma om nual boka heta a hliam hi akut pha dinglam hnung dukte amal dinglam pahnia dukomte a khup le a kere ka hliam te naw omte le a ke dinglama hliam omte chu hmu thei lang chu ani a hei mai ba ka akut pha dinglama chuan shiawa vi na hnu ma langsar vak lo hi hmu tur om boka heng thil sang awang hian police le Christine chungde chuan a thi dana chuan ril helna an nei tlat mai chui chiana hriat chian an du ta a ti chuan January ni lia General Dibol Saina sa Philippines National Police mi chuan Christine da sarai thi chan chu mi pat mai chian rong kai le tol thana tia record in he thi na hian Christine ina kumtharni om mi pa som pakhate chu rin hel zing an tela ma se police sam chuan Christine thian ti atang chuan an du ang thlopna an hmlo tlat mai hei wang hian police sam chuan kumtharnia Christine in room number sang ni zati pakwale sang ni zati pasaria a ompui zong de chu khor chuana an thok tan ta a heti lai hian Christine chungte po chu an rilru amang ang hle maya kumthar zana hlim taka an biak an fanu nge mai a thi thu an han seta thut chuan an rilru khoina sa in mi pui lam po in he thil thleng hi mak an ti hle maya Philippines rampum pui chu an boy ani ber ma se wani thla takin CCTV in alak chu motor om hlo maya he CCTV in alak atang hian ke ni po in kan sei zau don ani
January ni khat zandar som pakhat le minute somni pakwa ani a heti lai hian Christine le a thian te chu room number sangni zani pakwa tangin sangni zani pasari a an leng lai langin Christine thian then khate hi room number sangni zani pasari a hian an omsa hloma he rooma an vakal hian Christine chu nuam ti mel taka omin clipping game te khelin hlimtlang takin an oma ma se rei pu omlovin dar som pakhat le minute som thum pasari an room lama a thian tin chuan an phile ta a he video atang hian Christine le an thian khate chu room in anglawa an omti kan chethiam ome heti lai an thian te rooma akal lai vel hi achung te na anin video call lai kha ani nge ti chuan jing lamdar ni le minute som nga lo ni chuan Christine le a thian pa Valentina te chu an room number sangni zani pakwa atanga an chuak lai chu mu theini in an thian te room sangni zani pasaria an pani chawin an han kala an chho nu lok hian room service chu an room omna sangni zani pakwa lokalin madras an cha bel chu ronda atum mek boka hetia an chho nu minute ni vele ka hian Christine te chu lo let in an room chu an panta a heta hian Christine hian a thian pa Valentina chu ki satuma ma se a thian pa zok hian alo du vak lo ni in alang chumi hnu chuan an room a chuan an lut vele maya dar thum le min som panga alo ni chuan Christine chu room number sangni zani pasari lampana ama chawa kal chu moni in hemi hnu minute rok vela hian mi pakhat chu room number sangni zani pasari atanga lo chuakin room pakhat zoka chuan alo let vele che boka hemi hnu hian Christine chu a rooma let le tumni om taka langin a thian ti pathum chuan an hroi phile a heta hian engemaw thil a hma a thleng awanga hria thiamna an dil ni om tak hian anin ko vil deuh thuak thuaka hemi hnu darli le min som pathuma Christine chu room number sangni zani pasari kota roiti hria tak hian moni in a ruilu tok chu atluk mai a hlo to awangin a thian pakhat John Reyes a chuan awatan puya ani hian an room number sangni zani pakwa thleng chu a chhom pheita ani darli le min som thum pakwa alo ni chuan Christine le Valentina te chu room sangni zani pakwa atanga lo chhok chu mu an ni le a hemi tum hi chuan Christine chu a hma ai chuan a ze om ti hria thein akal po pa ngai veu to a ti chuan jingdar nga le minute nga a Christine chu corridor a mu ani le a hemi tum hi chuan hlim taka thian in chhai ang che hian a thian pa Romil Galido nian ron in phein zuroi emo she om le na twar ang hian alang mia lova ma se darok le min somni paruka langa chuan Christine chu a thian pa Valentinan a room number sangni zani pasari bulvel atanga an rooma apom pheilai ani thung hemi hi he CCTV a Christine damlai alan top na ber anita a he wang hian ahma a autopsy report le an shat ang te chu he CCTV hlim thla hian a thlak tanwal mai Makti police station na police chief depositor chuan mi pachi Christine taksa chuan aw marin thu he video an thlir nuwa hian a soya ma se he athu soile an rin dan hian fin fi an tak tak akeng silo heta hian police chief depositor hian rui thei thilin mishing ti sa chakna ati chwa theidan angai to in he thil a soi hi thil thleng theini in an ngai ani bera ma se Christine thian de chuan nial fit thla thakin mani an pui kop mi ani na cho chang cho in an thiano cho an ti dat ngai lo tur tho an soi molmola chu mai ba ka Christine party ya tel pakhat Gregorio Guzman a chuan Christine chu milak lo ani tho soin hetia a soina chan chu hemi zana hi chaw mi pa le mi pa vek anin chhai tho le chumi zana mi pa om te chuan abula om nuam an ti tho soin ani pu in an mani angbola om nuam ati ve tho tho a soi boka heti lai mekin Christine case boy na ti zol turin achung te chuan Michael Nick Sarmiento a Christine ruang boy pui tu medical officer laka chuan lung oilo na an thelut vele tlat mai Christine chung na chuan he medical officer hian a hna atlin lo tho soin Christine ruang chu an mani ron mi alawa troi thelo na a alo en kol ringot te chu an ngai dan ani lo top maya an fanu in a ke ale a kut vela hliam atwar te chuan engmo fel lo tak a omti alan ter te chu an ngai dan nget ani ngal boka chuti lai mekin thil thlen dan ber ti chang lo torin Christine thian ti panga chuan an thiano chu kutlak zonga an khoilo thu lo chhal ve tlatin an ni chuan Christine in hliam ani na chania an rin chu a fin fian anen an nei thu an soya chu mai ba ka
kumthar hmuh zan khan Christine chu voi engemaw zat washroom a luak tura a kal thu te soin a thlalak te pawh an nei hiala khami zan zing lamdar thuma tanga dar sar in kara phekha chuan tum engemaw zat a luak nia soin henga tang hian a hliam te chu ani an rin thu an soya tin a thian te chuan Christine kor chu CCTV a hak le wheelchair tanga an son a adang alo ni tak na chan te pawh chu soin a luak na sat ema wanga a thom hnuah te ati kai nuai thole ama a roi bok si nen chet pawh cha chang theilo ani awanga a in thlak theinan an pui thu te hotela in bol zo a an hak thin an hak ter tho pawh soi bokin chumi hnuwa an mutir thu an soi boka chuti rol chuan amala hliam ero chu wheelchair a an da dona an ti hliam pal ni anga in wheelchair a alen che lo awang khan har sa tak khan an thotir kha ani renga Mase Christine no sarani chuan a fanu hliam chungchanga a thian te thu soi chu a oi du mi alo mai ani chuan Christine chu natna awanga hetianga boral deuh thu tur chuan a hrisel na nen ngai to a arin theilo thule nana nei lok chuni se a thona Philippines Airlines in medical examination an nei chuma an zialan arin thu soya mase hetiang hi hmu tur renga om si lo ani ti chuan January ni som kumsang ni som ni pakhat alo ni chuan Christine case chu National Bureau of Investigation NBI kuta da anita a NBI lam chuan an theiang anga hmala zongzongin sample chi sang fin fiana ni thei om zongzong Christine le a thian ten room an lu atang chuan an la khom veka heiba ka hian Christine taksa atang chuan azun ML zavel an la chuak thei boka a mai ro chu Christine case chungchang an thlir ho voi ni na January ni somni pasaria an neya ko chuan Christine thi chan tual thana awanga athi ti chu paitirin ko chuan medical officer thar Dr. Joseph Palmero a medical examination chu apomta a he report in atarlan dan chuan Christine thi na chan tak chu alunga function thatla awang ani thu soin hei hi ama a kan soitak thisen zam chatin aron thlen ani a he report a alan dan chuan Christine thi don hnaya hian a BP a sang waka alung po gram zanga lai rit ni in chu mi pa ngai lung aya gram zania rit ani to a tin athisen zam a chiat khan Christine hian luak chuak na te chaklo ngoi na te than hluam hlom na te nein hei hi zu in mi te na an to thin zu in a thin let na nen ain ko boxi a hetia athisen zam a chiat no darkar rei lo te a hian a chathlak ngal der ni in report a chuan in ziaka chu mai ba ka doctor te phei chuan Christine thisen zam chetur hi kumhlui thla tlai lama tang khan ain tham chan an ring to hiala chuti lai mekin Dr. Joseph chuan Christine in khamizana akor hnoi ha ka khan DNA in pol engma a hmulo thu a report tel boka hetia mi patmi chena rong kai le kut an thlak na fin fiana awm tak lawa chuan a thian mi pa som pakhat chu April ni somni pathum kumsang ni somni pakhat khan chhuwa ngal vek an ni a amai ro chu Christine chungti ero ko dorel na an lung oi lo hle a ma se he an lung oi lo na hi January ni somni pakwa kumsang ni somni pakhat vek chuan Salvador Paniloa President thupang tu chuan lemna thopuangin Christine chungda chu an fanu thina chungchanga pui soimi alo te fin fiana mumal nei se lawa shem an du na chu adim tho asoi te hial maya ti chuan January ni sari kumsang ni somni pakhat khan Christine rawang chu Philippines Airlines Airbus A330 mangin an khwa General Santos lampan pui ani a avoina chu January ni kwa man ni in Forest Lake Memorial Park a arwang chu phom anita ani Christine case chungchang hi media lama soi atam hle maya mitam tak chuan Christine in thian a thlan thiam lo wanga puin Asia mun tam tak a hi chuan mi chhia hi tianga mi pa thian tam tak nei hi motor an tam hle a hei wang hian heng mi chhia ti hian an du thu nge in boina anin rol ti pol an tam pha in a then la in Christine kho sakdan a thom no hak te azu in dan le thian mi pa ti ne na party an nei dan chu a follow ti an oma chuti lai chuan a thenin autopsy report chu an ring tok lo cheu boka chu mai ba ka drugs le zu ti na satawanga thleng nia ring anom lain doctor te eroin chung thil chuang Christine thi chan ber kha an thlin lo ni in an soitlat thong heti lai mekin Christine chungti ero an lung aladam theilawa an fanu thi chan fin fiana a ommo mal lo chu an la oi phal lo ani ber
tin a thian som pakhat te pawh khan social media lama be an tok nasa hle maya puyan soilo za chu soifo ma se mitam tak ril ruwa ero rin an hlo zo to lo thung ani